Inhmuh loh chhung zawng kha a ni lo deuh em? Eng hna nge i lo thawh thin reng reng a? Pathian zarah ka dam tha e. Aaa a hna tul tul hi chu ka thawk ve chu ni mai a, eng nge nang zawk i awmna lam te a nuam em? Nuam khawp mai. Eng nge zan in hi zan riah kilhpui tur chiah mi rawn sawm ve teh tak mial a? Nia, inhmuh lohna te rei ve tawh si a, i rawn haw ve chhunah hi chuanin zanriah han eipui che ka duh deuh a mawle. Aw, a nih chu mawle. Zanriah kil pah han ti tih dun te pawh kan duh deuh mawle. Thianpa that chu that viau rualin zanriah ei pah han tawng zuah zuah lah chu ni mang bawk si lo va, tiang ti teh ang naktukah a hran in i inah ka lo leng zawk ang a, tah chuan kan ti ti dun zawk mai dawn em mawni le aw enge ngaih enge ngaih ve dan e chuti zawk maw a tha zawk ngawt tak ang chu i lo len theih te chuan. Kha thianpa i lo thleng tluang thei maw? Aw ka rawn thleng tluang thei e, eng chungchang nge kan han ti ti ang han thlang la. Nia, tunlai chu thil vei thar riau mai ka nei a, kan Mizoramah Kristian ram inti ah hianin tunlai hian hmelthei leh hausa inkar hi a hla mah mah tawh em aw kan ti deuh a chumi chungchang chu tunlai chu ka vei riau mai a, chumi chu kan sawi dun mai mai dawn emawni aw te kan ti deuh a. Ni e, i sawi chu dik khawp mai ngawi teh. I sawi takah chuanin hei he thil hi kei pawh a ngaihmawh awm riau mai ka ti a. Ni e, a ni khawp asin. Kohhranah te pawh hianin kan inthler mah a mah tawh lo maw aw ka ti a. Pathian ram han pe tha deuh te, buhfai hram hram tha deuh nia kan ngaih te hi chu a kohhranah pawh hianin Nihna kan han inpe zung zung mai te hi chu kei chuan a tha ka ti lo tawp mai. Ni ang chu mawle, Kohhran hruaitu ni tur hi chuanin a hausa leh nei nung nung pawh ni ni lem lo te pawh hi han thlan nachang te pawh hi kan hre tawh lo ni te pawn a lang a, a nei nung apiang hi kan em emaw tih mai tur hi a ni a, Pathian mi hi Kohhran hruaitu ni tur chuan an tha ber a, chutiang lam thlarau mi Pathian mi tih chu kan rilruah a lang tawh lo tlang chu a ni deuh ber mai awm e aw. Enge ngaih ve dan chu tak reng chu alawm. A hmingin Kristian ram kan inti ve chu a ni si a, chuti chung chuanin aaa kan ram leh hnam pawh hianin mi rethei leh hausa thliar hi Kan ching ta mah mah deuh niin ka hria. A nei nung nung te chung chuanna ram, a nei lo zawk mi harsa leh rethei te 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 hnuai hmun zawkna ram hi a ni ta berin kei chuan ka hria a ni. Ni chiah em aw le? Kohhran upa leh rawngbawltu ah te pawh hian Pathian mi tak tak te chu an tam viau rual hianin thenkhat hi chu kan dinhmun leh kan nihna te hi kawr a hmang mai mai kan lo awm a nih chuanin heng te pawh hi ah chutiang mahni mahni nihna te mahni dinhmun te kohhrana kan nihna te hi ringawt hi kawr kawr a hmang te kan lo awm a nih chuanin heng tiang te pawh hi mahni in enfiah insiam that zung zung hi kan tih mak maw ni. Ni e, kan pahnih chauh kan ni bawk a, tuman kan thusawi te an haw lo turah ngai ila, hmun dangah pawh kan sawi chhuak teh tawh chuang lo turah ngai ila, mahse a tul a nih pawhin heng hi chu inhrilhhriat zel hi a pawimawh kei chu ka ti a, Kohhrana kan nihna ringawt te kawra hmang te kan lo awm a nih chuanin heng te hi mahni in enfiah insiam that nana hman te pawh hi ching ila tha in ka hria a, heng. Kan ram pawn hma a sawn sawt sawt in ka ring a ni. Hmasawnna kawngah hian Mizoram hi kan thawk chak lo riau mai a, hma kan la chak lo lutuk a, ke hi kan pen muang ang reng lutuk thin a, hei hi tha lo riau thin mai. Ni e, kan ram than mawh bawk te paih bo tur hi chuanin kan sorkar ringawt ni lovin a ram mipui te pawh hi kan pawimawh ve vek a nia, chuvang chuanin. Heng kan ram than mawh bawk tam tak te hi paih bo thei tur chuanin ke Ke kan pen hi pawimawh khawp mai a, a tur pawh hi kan pawimawh vek a ni tih hriat tur a ni a, sorkar kutah engkim dah ngawt pawh hi fel lohna chen a awm ve a, a mipuite hian kan zir ve leh te pawh ngai ve a, mipuite hianin ke han pen chat ila sorkar pawh a kal awkin a rinawm a, a thu hrimin sorkar pawh thiam lohna chen tam tak an nei ve tho vang a. Kan sorkar pawh hianin heng mi hausa leh rethei inkar zau lutuk te hi han ngaihtuah chiang deuh sela tha khawp ang. Hei hi pawimawh khawp mai, kan Pathian pawhin tu pawh mai hi ang khat vekin min en a, hmeltha emaw hmelchhia emaw pawh ni se ang khat vekin Pathianin min en ang hian keini mihring te pawh hi Ang khat vek hian han in en thei ila, mi hausa an ni emaw mi rethei pawh ni se ang khat vek hian han en thei ila, hausa te pawhin mi rethei te bula awm an hre mi rethei te bula awm an hrit loh nan te leh mi rethei zawk te pawhin mi hausa te bula awm an thlak hlel a an lo nuam an lo tih theihna tur te hianin ah han khawsa ta zel ila heng te pawh hi kan inzir zel na tur a nia, hetiang hian han ti thei ngat ila chuanin. Hausa leh rethei inkar lamah hi chuanin hma kan sawn anga kan ram pawh a tha sawk sawtin ka ring a ni. A dik khawp mai. Rethei viau maw kan intih lai pawh hianin keini aia harsa zawk te hi an lo awm ve zel a nia. Chuvang chuanin kan retheihna ringawt te, kan harsatna ringawt te tlang au pui chiam chiam lo hianin keini aia harsa zawk te dinhmun te pawh va thlir thiam thin ila hei hi kan inzirna tur pawimawh tak a niin ka hria. Chu chu ka ngaihdan ve chiah a nih chu keini aia dinhmun harsa zawk te an lo awm pawhin intanpui tawn tlang dial dial thin ila hei hi a pawimawh khawp mai. Rethei, keini aia rethei zawk leh harsa zawk te dinhmun va hriat thiam pui lo va, a engamah hma a mi hausa lama hausa a hausa sa lama han tuan rih ngawt te heng heng te hi kan tih loh tawp tur a ni a, a hausa la a hausa zawk lama tuan tuan rih ngawt te hi kan tih loh tawp tur a ni, heng hi kan lo ti thin kan awm a nih te chuanin hrim hmak hi kei chuan a tha ka ti khawp mai. A ni khawp mai, eng pawh ni se thianpa kan tui ta mah mah dawn tlat mai. Hei ka chhungte pawh nih lamah min lo ngaihtuah tawng a, vawiin atan chuan kan va haw phei phawt dawn em ni nia. Ni dangah remchang te la awm em ang a, kan la sawi dun leh zawk dawn nia. Eng nge ngaihdan ka va haw phei phawt dawn em ni ang. Awle, ni dangah remchangah i lo la leng leh dawn nia aw. A nia leh. Hmang tha phawt mai aw.